hi ka signature ania hian paper ah thla ka la ta a chu ka phone ah ka dah lut anga hian a thla ka la ta ni hian phone a ka dah lu kha ka phone kha whatsapp ka connect ta ti hian hei ko ta ko lo lang ta hi save image ka save ta ti hian desktop ah ka dah ta 1 2 3 angin save remote taila tian ka lo save ta ka close le ta ron excel sheet hi ka hong ta ni excel sheet ah hian eta insert atangin insert picture ah ka lut ta desktop ah han ka save sia a file name kha 1 2 3 jpg ron lang ta ka insert ta on lian hlui ta me ku ente ka pai te tang kan ti chuan ha ta hei format picture ta chuan a crop na le crop crop atang hian a ti te the ni crop don ta ni ti hian crop a ti hian ti te zel ta ni te ta khop mai signature ko ya crop ta ku dum run me ku ente kan pa yang kan ti chuan lai tang hin he bright ti khon ku a color ko 40% ver ti chuan ti the ka tiang lo khan ta picture hey recolor ti an hin kan eng lo nga chu transparent color ti hi kan te ti hian tin click mai don ani ho ti khon on sam ta vin ti khon ada lu thei to mai ni signature kha